luminous inverter a model hi 700 ania chuan hei chiat a that lo chan chu inverter backup zong hian overload anga om deuh si in a transformer he ron ri vaka chuan om thin ani hei poi thei em mana sat chuanin MOSFET po kang thei hial ni chu tun han siam kan tum don ni kan siam dan te kan ron entir don ani a ing lai nge chhe ti te kha ron soi fi don ni kan siam mai na om dan kan en chin lok don ni ti chuan switch ko on anga transformer ron rik dan kha kan ti lang zok ange kha ti rei lu tuk chi ni lo ani kha ti om kha chuain output hi buai veka transformer le MOSFET asa duina kang du em ani hianin heng inverter ho hrim hi chu kan siam don re em transformer line hi ti hian kan phel dai anga chu ti lo chu engemaw pala khan MOSFET kha kan ti chep vak thei ni tuna hianin a chelai hi khir khop maya he la hianin transistor te resistance ohms vel te a ke cheve ka hi track den ania siam kan an tum don ani tha zawang emaw SMD ve kan mana wanghenin SMD lo kan modify mai ngai dona khulai board vel tak khu akang lai ania tuna hianin hela hian transistor pakhat invu ama chu puak ke veka an siam don ani china na ka test ve dan chu ti hianin helam pang hi ka thlung ka kil bet sa transformer line ni chuan a le lama hian ti hian hi motor bulb headlight ho kha ania two wheeler headlight ka hmanga tu nei chuan pa som thum panga vel ania chuan a line le lampang hi heta hian ka ti ve ta thung ani hei transformer aya ka hmang anga ni chu MOSFET vel kan ti chet pop lo nan signal akal dik ani ti hriat na na te alakal dik lo ni ti hriat na na te tangkai ni ti chuanin apek chhuah dik lo chuanin hei eng thei don lo ani aron de deuh vet thei don lova apek chhuah dik chuanin heta hianin overload fault ron siam lovanga a eron eng lovanga transformer kha ron ritlang aron nungtlang thei don ani chuanin tuna hianin kan ti chin lokanga a chelai kan siama khanin kala pat pa ngai resistance kala vu alova ohm so hi kala vu alo he ale lampang hi ka disconnect ria teng ka char bet mai ria le lampang chuan tuna hian om dan kan en lokang ti hian hei false signal hi eng ta chuanin transformer po anung rimi alo ani chuan tuna chuanin khu ti lai mi khu ti lai khuanin 10 ohms ani ta khu te lai a khuanin number in ziak awma sang khat 1000 in ziak awma khu tak khu a chhia chu ni ta kal thei lova hei 10 ohms sin ka thlak don ani resistance pa ngai mi ho kha puk dum hianin ka thlak anga ti chuan kan test liang puk a le lampanga khon kan charang hei tu nei chuanin a line le lampang hi a bai ri ta ni ti hiania kan char zoma khuti lai SMD resistance 10 ohms line le lampanga khon kan char lenga ti hianin 10 ohms chuan ka thlak ta a hetianga kan vua kan chara kan khoi don re hian battery line le current hi pop khoi vek zel tur ania chu ti ro chu ti sual pala hlawma wangin disconnect vek zel tur ni chuan hei helai ke ve hianin
kan han char ta a ke sir line ve han te nom si uk dum hi kan han char zom ta ti chuanin kan test le lokang he lai ya transistor hi chu he lai transistor om hi chu kan la vu alowanga ti chu current om le invert a backup zonga in change na khalania ala ti khoi don lova hi chu kan test lokang e tian switch kan onanga battery kala connect lo di ta kan connect le lokang e khan ka connect to kan onange battery ka connect to kan onange chuan hei bulb po hi eng ta a eng mar thia transformer le lampanga chuan kan soi kan ni transformer hi kan connect sa ta hemi bulb kal tlang hianin transformer le line le lampang hi chu kapet ta chawani ti hian he ta han ka thlung bet ta boka false line a eng to lo boka tikhuanin LED bulb po eng theia bulb pa ngai r bulb kan ti ho chi chu lo tir chi ani ri lova heng motor headlight mga kan connect line ni chon overload ta ron pe mai don ani tu chen hei LED ka connect ta eng tha kan off anga ka on le a khan transformer line hi chu kil ngam to ti na nia ma ro chu current le a inverter zonga a backup a in change na kha ala buai dona wangin kan an siam le photanga chumi ma chu he lai transformer hi kala kil zom don lo ani mi ne hian kala kil zom lowang kan siam le don photange he lai transistor a chia ka soya kha kan buai pui le don photange tuna chuanin hei hi a current pek lu lampang zong buai om dana kha kan ti le photanga chuanin hei plug a hian ka connect ta plug ki kan onanga lo ngai that lo chik ta ila chuanin a fan hi ron ti khona fan po ron vir thawa ma se current kan on nu atanga second thum second li chho bor vela relay ronin thak reject tur kha thei ta lowani nichin transistor kan na thok lowa ti chuanin false line in a thil dik lo omangin na ron kiu ta char mai ni ti khanin a om dan choni ta char se chuak mi alawa ma se hei char signal chu phe ve reng thawa char se ron chuak thei lo ni multimeter hian ka te sa ta hei hi aron san pha chuang mi lo ni current kan on le chinanga tunen ka off ka on le chin chia ki charge thei chona ron che chho tur ania ki che tham mi alo mai ni khan tak kha kan siam leang ti hianin npn transistor asir base a ke hetia han om dan zonga ke velam pang ber base collector emitter akal ang chi ho a ke sir base ti si ho wa khanin C1815 ka mangta chuan hei tuna ka char dan hi heya kun abung bu zong angin ka char ta khu kan thre thiam ang chumo a transistor ke in charna hnuwa khan ti khan tuna ka ul kom ang chi huanin kan ul kom ta ti chuanin ka char ta chuan char chu chuak tha karon test lenga tin nichina resistance ka da akha ka char kha 10 ohms ka char kha kham phei zong ka ti kha nok zok deuh hlek awang ti hianin he tiat kun kwal zong hian tin a sang zong in tung zong hian ka vo ve ta thunga ten nok lo zo ka sir che mian vo do kha duan ti nok deuh hleka khanin kan char mai zela chuanin tuna kan buang hianin surgical forceps hi ka mang mai zela anuam deuh hlekani kut longa zuti tur chuanin khutiang kom kara khu chuan a har lu tuka
tuna chuan ti hianin power kan pelu tanga ten kan onanga hi metar hi ti chen hi kal sa ta cha ron chua chuan ron pe chuak sang wa mai ang ti khan ron kal chho re re hi hi 15 volt iron sang tur ni lowa battery tlonan chuan kan sui fo wangin 14.5 hi atok em ani tunen 14.5 volt ve lom ta chan metar chu ron che chho thei to charge pot chuak thei to ni soi bel du pakhat chu hetiang automatic dewa charge in off thei chi hawa chuanin a fan hi a vir vek chuang lova battery lo cell lo thato lo deuh hlek khanin he tilaya charge indicator he to chung si khan he lai fan hi vir mai thei lo te pom ve thin ni battery lo vek si an charge le chia fan vir thadu lo khawm ve thin ani chutiang chu battery ampere loss to lu tuka a sela che then to ti na ni tlang puya a charge la ya fan a vir tha ham reng thei chuan battery kha a sel la thale ti na ani ti khanin share ve thei dewa tura thian e ka battery hi te deuh hlek ampere hiama ka charge zong khanin a fan hi a vir reng nge mem chuang lo ni atira ron vir jok bak kha chu maro chu a charge kha chu a chhuat that chuan poi chuang lova tunei chuan hi charge hi a full sa ani to a charge a full a charge signal hi eng to lova kan manglo le chin photange hei ni chi na motor valve manga ka transformer line ka te sa lot zo lo kha motor valve kha mang to lovin transformer ka kil be ve to wangin na coil line hi tu chuan electric valve pa ngai po ar valve kan ti ho po kha eng zo ta fa ni ten kan manglo lokanga alo olla hi chu hianin pawara plaka ka onanga hianin relay hi aron retrak thei to a chuan hei fan po ron vira charging po a eng thapa ngai ta thowa tu khana full ve le chi ani ar sela che to lu tu kai po hi full angin om bat jera tuan hei fan hi tuna rei chon hei la vira thave ria ka man lo sa e ma wangin aron vir ve de ulok ani ni chu a to phar lawang chuan thapa ngai ta thlap ani hetiang luminous inverter te microtech te automatic a charge in off the indian inverter kan tiang chi ko ni se tiang ho chim hi asia ma har em maya tam tak kan bei dong fo ani tuna kan soi ang khau kha a chiat du dan tlang puin le ka video dang po han lo en chuan asiam dan tur kha chu engeng mo chu ko kan ron soi to a ma sen chiat na mun khai nang vek lawa an model a zir te pon an circuit dom dan in an lo wangin a om na hun khai nang lo thu a ve thea an pat man poi nang lo ve the ni tu chuan hei fan hi vir he top le to a current kan off le chinanga automatic ka da sa switch backup button kha ka on sa khan chu tianga beep chu om deuh nge tura ni boka ni kha a backup zong ani ti hriat na kha ani ta a kan kilpum thei to e kan siam zova a backup zong kan te sang ti chi transformer revok khom to lova hi ar bal fania khani ta a chuan a char zong kan test ve lang metar hi ti chen hi ni ta
current ko on chia chuan anh thak chia kha meter ron kal chho tha a charge tha ngei ti hriat ta ni a charge zong hi 15 volt line sang tur ren lo ta a thapa ngai khop mai